hei kan kal tlang angai don sia hei kal tlang ngai na pawm lo ti hian ai ka du lo ai an noi a hian kar atang an thi vek必须退休。啊？有一张那kan kal tlang angai don sia hei kal tlang ngai na pawm lo ti hian ai ka du lo ai an noi a hian kar atang an thi vek